episode masa khan lua zeng kha atanna atang khan chuakin lua bing zin nen in bei antum ani kha khamin nu khan lua bing zuan chuanin lua zeng hne na chuanin nang ang mi sual fapa dama kala da che hi midang chunga lo in thil vela mo hi alo ti a chuta lua zeng chuanin thin rim tak chuanin lua bing zuan kapa nun na kha inun na in rul ve ngei ro ti pa chuanin pas na tak chuanin nek hi alo tuma chu lua bing zuan chuanin thi idu ani mo ti in a source mang chuan alo in venga lua bing zuan chuanin shell lo karin ilo improve le mai ti pa chuanin skill le khabu kha kuta chuan hlan turin alo ti lua zeng kha noi lampanga chuan lo tla in hei hi mi half state of in a state anti chu ti in chak chu ati vet le a an in beina pon lampanga khan zilang kha a refining cauldron nen khan lua zeng te in beina lam kha alo pan ve mek boka lua bing zuan chuanin a source chu tam taka chuan siamin lua zeng beinan chuan a hmanga chu lua zeng weapon nei ve lo chuanin alo hmu chuanin in bum alo tuma ma se lua zeng chuanin in bum seng bik lo chuanin a source pakhat chuan a dara chuan alo thil tlanga lua zeng chuanin an cultivation a in thlau em awang chuan angam don lo ti chu hria in tlan chiat hi alo tum chu lua bing zuan chuanin a hriatin tlan chiat tir chu alo tum lo hle a lua zeng tlan chiat tum chu a demonic arm hang chuan alo mana lua zeng chuanin demonic angmo ti in engtin nge demon ho i tho pui thei hi alo ti a lua bing zuan chuanin nang po hi ipa ang thoin I a ani hi ti pa chuanin skill le kabu petur chuan alo ti le a chu ti lai tak chuanin zilang kha lo nuin engtin nge tiang refinement thalutuk hi ka tha tir ngot theyang che lo ti in a refining cauldron atang chuan alo tonga zilang chuanin lua bing zuan hne na chuanin lua zia kha I tha theinan ka pui che a chu aya lua zeng chu atana alak tor thu hi alo se a chu lua bing zuan chuanin a hriat chuanin a source mang chuan alo be ma se zilang chuanin spiderman na goblin bomb ang deuh kha lo ti chuakin alo puap popa chu chuan thil khu hi asiam zui ngal bok a re le meu chuanin lua zeng le zilang kha an lo bo to a chu chuan lua bing zuan chu a ti thin rim hle ani chu minu chuan lua zeng chu cheina phor hian alo hara lua zeng in zilang a hmu chuanin nang hi ani mo kapa tura hrai tu chu lo ti a zilang chuanin a thusoi chu ngai sak mel pon alo lang lo zilang chuanin a topa chuanin ka thil mamo zongzong ingredient chu ka nei ta e ti pa chuanin ring tak tak chuanin alo nuya a cauldron chunga source chu en pa chuanin yi a topa chuan ultimate spiritual weapon na ka siam thei don ta che hi alo ti a lua zeng chuanin lotlen ho khanin ipoi enge an soi ti in nga tinge ka pa chunga khan khatiang khan I ti kher hi alo ti zilang chuanin lua bing zuan khan thil thatak min tia malom hi alo ti a tur aya mihring tam tak kha min pe a ma se an chaklo lutuk a chu ti lai chuan nang ilo om hi awa nei thlak lutuk hi alo ti a zilang in lua zeng chu refine atum ani ti a hria chuanin lua zeng chu tal chhuai hi alo tuma ma se zilang chuanin a refining cauldron kha ama a in alo ti chaka lua zeng pon chu thil awang chuan hriam chu alo ti hle a zilang khan chu ngai poi mo loin a power chu na sa zokin alo manga chu thil awang chuan lua zeng kha hriam chu ti hle in chu vele lua zeng atang chuan red thunder hi alo lang ngal chu thil chuan zilang kha nung lampanga chuan alo tol tira chu thil awang chuan zilang khan ring tak taka nuin pil pakhat hi alo dol zuya chu pil chuanin zilang chu a power chu a hma zawk ai khan alo ti chaka lua zeng kha lunga chuan lo chang meka chu zilangin a hmu chuanin phur tak chuanin ka ti thei trep to e hi alo ti a source kha cauldron atang khan alo chuaka chu zilangin a hmu chuanin anupui thi to chu hmu hian a in shezuya kina anupui thi dan le a story chu lang tura nga yang o chu ti lai chuanin lua zeng kha lo langin a sea of consciousness a khan alo om le to a
Azu Dragonin lua zeng thimek lai chu ngu in he no pang hi chaklo lutuk ani hi ati lai mek chuanin he episode ko hi atong zuita ani